Welcome to PC Shah's channel. Phuba lakna dangdai by Mama Chawngthu. Mim kut thlai in tran chowa boruak pon nuam tok le mai tlai ni tlak ma deuh chuan tlangwal han in reng pol lungai na le har san thuk takin a hring nu na chen chilani ti hriat ngoi por mai chu veng chak tui kurbula chuan a indom kun ngoi maya a hring nun man chho dan te anu in kumriat mi chawani laya thi sana anu hron na no chhuah tak dan zong te chu mi tui tla zoi chung na don ki ra anu khaladam se hetiang em hian a bai vai bi kher lowang le min noya tele kom chara te midang mu hlau rengin ria bu ka suala na thokin in lo chu du ve thin ma se ani ang rak sedik chun musitin an bulvel chetla tan ringot pon du si lo mishing ve bokani wangin ril tram thei votti ve thei ani a ata na ti thei chun chu ruk chawani ta atopa police in an mana kumni nuwa ron chuak le kha ni a jail kha atan chuan vanram te naw vani loi si em kholai wa vai ai kha chuan tan thlanom jok ma se a chhuah hun a thleng ve miau si kholaya tu ma ngai sak lo le mangai tu reng nei lo chuan awa vai le ngai ta si a atan dam chana wa ta lo em pathian hne na ano panlai kha chuan anu nen tong train biakina te lim le lom takin angkal dun thin kha ni a tuna chuan ano panlaya ama model na thin pathian po a omaring to lo a beidong lutuk chu vitamin ti lumalo tum to thina ma se anu thlarau chu hetiang huna hian a mule thin trap zoi na thil tumin ti lum chu a thul le nge thina ni mak tak main an venga an headmaster fan mel thai mai an khonula chuan tlangwal to photin an star ron fel le ko ran lama point mang tak mai zoi chuan chu tlangwal tu ma uk sak lo mi te mu sit ron mangai en kol tu po nei lo chuan a mi talatlat mai zan khat zo in khom bang chuan an kom char thei hai kung bula mi pakhat lo le reng chu muta thut mai le a hlau lu tuk chunin lama tlan phei lok maya ma sen gei ta thleng trep ti chuan thil hria chuan hei tlat kha pa kha a mu to nu ni a lo lai nat le khongai em thin an veng mi tena misual ruk mang nian soi ngei khanina hreta a mak tak main a hlau na zong po are zui ta vek mai ani atlan let le a chu pa bulawa thlen chuan an en chianga a mai le kut mai ba ka alu chu thisen hian alo bual noi mai ti muta a in lama oma chung te chu tlan thlapa chuan a zuk awa anu le pa le a chang chi a rol thar te chu anon tlan chuak wata in chunga zon lutin a hliam te chu an thiamang ang chuan an boi som zui ta a hliam tuam ngai ten tuam fel nu chuan zoi pa chuan mami vamu toro hei enge matilowang a hliam po rin ai na salove vamu toro ati a ma se nula fel le mel thatak chuan kalsan mai tum haulo kapa hepa hi hriatero a chanchin po kan sa thina nilom ni en kol tu le du tu po nei lovin he khovela hian lungai na wak waya keini chung tal hi chuan kan thei to ping kan en kol thei don lom ni kapa vamuzok la ka boipui thei lom aron har hlau phei chuan ei tur kan pek te nga kan boipui jok nge vamuro kapa ati ta zoka chumi zan chuan zoi chuan chu tlangwal laina tom tak mut na thut thleng sei bula chera chuan thuina om pui ta a jing lamdar khat vela chuan chu tlangwal chu ron phun ta nuwa zoi chuan rang takin enge soiti hriat tumina benga wa do nai wata chu vele atui halani ti hria in tui chu tlemina tula reilo te nuwa chuan ron meng diara chu nula chu van lo me ma se chu tlangwal chomu malpo ei lo che le doldang em chuan ataksa har sana nei ti hriat tak hian ariat nok rei po meng theilovina mi chu ching le tariai riaya atuk jing ni chuak chu moin hmun nuam kher mai
zowi chu cover ma de vin alo ching sek mana tong ri hriat ta ka chuna har zui ve a anu chuan thingpui le chang chu in le ei mai thein alo siam sak diam to a tlangwal lai na tom tak po chu amut na tang chon alo tho chuak ve reng to chu tlangwal chu zakina hril hai hle ni ti zowi po chuan a hmu mai hau lo thingpui ten in zo ta ka chuan zowi nu chuan wala ilo in thlasung hlaw nge o ni zana itan mami pa nen hian kan tong traya nangma tan pui che hi pathian ingang kuta da a thei to patan pui che kan batani ati chuan chu tlangwal bianga chuan dan ro lovin mit tuya fara kalom nu tuk kapi ma se min che chiang lawani misual ruk mangle mi te mu sit len dong hi nangni ta na tlang rel phur na mai ni ai chuan manin ka tal taling ka talanga kadam kho chhuah theina ni don phot chuan kan khoi ka chhuah san jok mayang ka har sat to na min tran puya kalom nu tuke ni jana ka che sual dan khain ria du ngei ka ringa kan soilok ange ka taksa chawlu tukha solai in thenom te in buls te pa son ka lu hai ka tlua ka har chhuale meu chuan che thar sa ka ti hle a tlangwal pani hi minon mu a minon tran pui tu minon tlan phei thuaya ma se kei misual ruk mang tlak tlai lo zeti ka melan mu chianga an kalson rang te sin min nui so te poni ome ka thane izong som kho min ka thei tokin ka bok wak ta a ka chau e ma wang chuan engma mu maling ka hrazui taloni in puina kalom nu tuke ka kal tonge atita a zowi chuan an inom hri turin angen ngoi na a chuak lui ta thowa zowi nu chuan tlangwal mamoi nei chuan in thlasung lovi mi rom pan thin don nia o tina au zui lom boka hun le ni te in herliam ve zela kha tlangwal zowi te chung koinan hmu lo na po thlanga zetani ta zowi chuan alai na tin kha tlangwal khan engemoti zong takin aril ru la tlat maya sei chuak ngam si lovin alunga le ngoi mai thina pon po chuak ta meu lo tlai khat zowi ei rong bol lai chuan an kongka chun rong kik dat data lolu dro ti pa kongka wa hong chi chu phu chiang kher mai aru ka lo ve em thin le a mu le chak ngoi tlangwal ngei kha lo ni a cherin thisena nei lo ti hriat ma a tak sadang lap mai te chu mu hreom takani chu tlangwal a laina te ma wang chuan zowi chu in sum thei lovin a tap chuak ta hiala a bulat tlangwal cher mai chu bana kain in chunga chuan a kai lut ta a eile in tur tui hnai tak a chhop saka a thil ei chung zong chuan a bula thuina vil reng boka chu tlangwal chu laina tak zet chu tlangwal po chu in thlasung ve viau thin ma se mangaya laina tuam chuna ni tlat si a pan lo thei si lo ani tlangwal a po chuan a kha to kin zowi te chung chu tlo thina puyan ngai na pianga pui ve thin bok chutia eile in tur tha mu ve ta ka chuan tlangwal a po chuan ngai o chak khop maya tlangwal mel thatak ani boka wangin tunma tlangwal mi te mu sidron kha ni ti po oi har takani zowi ne nan in mu fo ta ka chuan ani poina ngai na thlalhel thei thin hle a ti chuan in thlalhel le in holo ve ta chu anin kara mangai na lo piang chuak ta ni chutia zovi nula mel tha le fel an kho tlangwal in chung puinu ta nan hel thenin ru le misual tian lo mu sit em thin alo en kola alo tan pui thin tin riat chhuah meu chuan an thin rim hlom kher mai le chu tlangwal lai na tom le riang vai tak mai chuan zowi te in chu thlani lai tlo talo angai thalo chu a chung te bula chuan lam siamin a mangai tlangwal chu ru kin a zong ru reng thina ma se a mel mu ti renga thei si lo zan khat zovi khuma le khachir lai chu tlang au thoma chuan a thu chuak lol maya mithi charani thu le tunge nin la hriat mai lo thun puang ta dup mai le lalpa khongai na ni khachu nilul su se itana nun hlana pian thara du ve sin ti in thina tong trai zui nga la anu rei vak lawa chuan chanchin kim changzo karon puang le ta a chuta zet zong engki ma chiang ta
mangai em thin tlangwal kha ram hnuai a chem te vi hlumani he tual that tu hi rei tak chung chu tunge nin hre chuak thei tlat lo mangai ber chan hnu chuan zowi chuan chaw ei du tatlat lo maya a cherin a vun man dal tak thin te kha danglam zo ta anu le pa te beidong lu tuk ti ngai na hre si lo chun trap le ringot thin ma se chu mi kum chan ven han mang chole tran chia ti chuan jing khat chu mak tak main zoi chuan anun dan nga yang kha ole tatlat maya mana lim mel mu nuam tak te kha ron pu chole tran der mai khati khopa amangai famta sun na mmc ni khatil thuaron in thlak danglam thei tlat mai kha mi te makti ani tareng ani Christmas borok ri manam tran to a zoipo tun ma nun pa ngai bok kha pule to a in leng te po nei le zut trana ma se in leng thin ama du em thin tu ama zonga anina tap chot thin tlangwal pakhat chu re mi maya pon laman in mu chang po in biak hlau ni om shimin zoi chu hel fo thin zoi chuan makati thin view nge ni zan khat chu ein leng te zinga chuan aron in tap lut ve chot maya a tong tlemin a thian ten an biak pon arul tok lek bakin a chang ngai lo chu tlangwal chu an khua po nei nung pol chapo tak mai ani a zo hi voi tam tak nu pueta na lo som to thina ma se a pasal chung ten nen na phalo thu in alo nar fi thlave thak thei thin zowi laka chuan thin rim viau thin ma se a du ma wangin chan mai chu tum lo bur thin kha ni a ma se mak tak main zowi mangai boral china ta pona chu ngai meu to lova ina tom ta chot mai chu a thian te mak ti ni hemi zana zowi te na leng po a hritlang khosik chhuan lamin a hom ma hle maya chutia ma chawa ho phei chu kong sira nim buk te chu anin soi chele vak zela kom thlanga tang chuan a thum tak mai hian phuba chula kalani yang aron ti thum dup mai bok a hona kong la chu thim me mai bok si thom la chu re mai bok si lo ina thlen chuan a buai zuya arak chel chul tamaya chung te le thinom khoveng te po chanchin hriai na non lut khom boka zan lai pel thak thlengan buai tak nak nu chuan ani po chu chil thlit la phuan du chung chuan amu hil ve ta a atu ka lo thlen chuan chu tlangwal chu pa ngai taka tho chuakin a chung te po be mi lovin zowi ta in lam chu panding chata in kota zoi chuan hun lo phiata chu tlangwal chuan kati tur ka zo nai ta zana phuba chula kina omang ati thum dup maya mak tak main zowi chu lauta ka ruangin hlim takin anui chuak zok ni e a hlimani khapa ko chunga om kha a bial pa thi to ngei kha ni ama thata lo diriam tu chu zana that ve dona chu zowi chuan aton mangrama hre to tlatani chutia zowi nui ta vak mai chu mak ti in anu in chunga om po chu pona chuan ron tlan chuak thuaya an kota fanu len veng tlangwal lo in ma chon reng chu wapan na ya heti lai hian a bial pa famta khan he tlangwal taksa hi lo chhuah san le to a zoinui war po chu top zui ngal chuta nu chuan jingkar kara engwanga nui ta vak nge moi ni le chanchin lomom in thar bi kem ni aron ti fiam thu a tlangwal po chu hril hai zetin ngoi rengin an lampan chuan atlan ho zui tanga la chu jingkar thil thleng chu ama zowi ngei po chuan makati in a hlau thong ru hle maya amumang angkha thleng don tak ni na ria a takin a thlenga ni vai chuan lo om tam takan lama chhona tul don tlatani chofa khun velani a amaloka khothiang nuam tak mai kha thok le khata ni chu ron sen ta phut maya thli thovuk vuka an ran vul te la hlo nei ti hriat takin an phili buai cheng bok nen til thalo taka thleng ngei don ani hi ti in tar le upa deuh kotani lum ai ho po chu an trin ta phak hloma pon no pang nuam ti taka tual chai te po an chung te nang ko ho sap hlom
tu ma ram chuak le pona chuak ngaman om lova ina chung ko tin an tom thapa eng thil nge lo thlengang ti chun ngai chang thup vek mai ani tlai lama lo ni chuan ruat la cher renga zoi te in chung nge po chu re rui mai zan lama ton mang mak tak mai chu zoi chuan angai to let neu neva makati tul amu manga chuan a bial pa chu mutna bula lo dingin zovi chu akianga kal ve turin a soma mun mak taka hruaya ma se zui zel du lovin alo tan hon san le ta khania a bial pa thi taina hruaina hmun ni sen sa ut mai thli thovuk vuk le heminia ko om dan inang tlat mai te chuan angai ti thalol lo a khuma tang chuan thu chuak in pathian hne na ti tak zetin a tong trai taring wata zana lo thlenga ruwa chula tla chera chumi pialama thli tle na sa hle maya veng thlang mei thai pitar po aina tluk mai lavin thenom te na tlan lut ve mek bok tlangwal chapo te in lama ve thung chuan an la boi hle a lavina khura anin atanga tlan chu phe ta tung chu a chung te chuan an dom bet reng bok a to pa ero chuan an chel bet zo ta lo in atang chuan tlan chuak in au ta vak maya chu tia zana au ta vak mai chu ti in a thom hre pha kho chuan anin tuk vera tang chuan an ba bi hloma chu ta chuan ani thil mak takan hu tak hlom eng thil ngen hu tak an thil mu chu hei hi ni mi pakhat alet ling zong om alu manga sudup dup mai chun huta ni chu a chang le cha la ya taksa chu soi sa chiam ma ami ta tung zong in om vung boka ara pum takani thok le khata veng thlang lama chuan chaklu tukin atlan thlata phut maya trevak chung chuan in pakhata panding chat tamai le tu te in nge ni tang zoi te in nge ani tlat heti lai hian zoi te na chuan chung kwa pathian hena in hlan thar nan lo nei ve meka an kongka chu ron in phi hong thuaya tlangwal chi bai om zet chu ron bok wak lu ta a leite chu sei tak in a chhuah chu tlangwal chun banga te chuan pakain awak lor dun tamaya zoi chung te hlau lutuk chu kil khata khur hlok in an no khoma chu ta zoi chuan chu ram hoi chu wapan na ya ma pui du tok toro le ikal na tura chuan wakal toro he tlangwal ko chunga ta hi chuak la ti boi to su nangma that tu ni ti lan tir khera tul to lo kan hre to e mishing ni la ya pathian ang chung ngeya ka hruai thleng man lo che kha poi ka tin ka in chira sin atoke pathian mingin chuak la lo ki le to su zoi chuan ti vin thaka voi khat poron lang le talovin chu tlangwal chapo taksa ta chu chuak ta ni chu tiang boruwa ka thlen nu chuan chu tlangwal chu in puangin ma puya tlangwal wak vai kha a tha nge ni thu soya anu rei vak lova ani po thi zui ve ngal nge ni zoi ve thung chu pathian rong bolin chuak fowa nuama ti in a rong bol na phur hle thin atopa pathian in pasal thatak pe in fanau mal tluan choin lim takin an hun an mang ta ni atop ta